Lalpa ka lawm e. Tunah chuan ka hmangaih em em Mapuii nen chuan pumkhat ni tura insiam leh inpuahchahna neih tan nghal chiah hma bak ka nei ta. A va han nuam si em. Way of Life, Bung 24na, Ziaktu, Lalhruaitluanga, Almost, Siamtu Pathian hian hun awm tir ata tawh taima tak leh dawh thei taka amah zawngtute hi a ti thlawn mai mai ngai lo va, beiseina nena nghak tang tangtute lah beidawngin a siam ngai bawk hek lo. Zawng lai hmu ang, dil la pek i ni ang. MPSC chuan kan exam result chu tar chhuak ta ngei a, kei chu ranking ah pakhatna awmin ka topper hlauh mai. Hmangaih a pawh palina ni bawk. Kan hlimin nuam kan ti chiang hle mai. Chutiang a duhthlang thei dinhmun a ding kan nih tak siah chuan keiin MCS ka thlang a, Hmangaih a chuan MPS a thlang ve bawk a nih kha. Kan va han lawm thian dun tak em. A ni ai mah chuan ka lawmna chu la sang zawk ngei ang le. Nupui neih lam a tel tlat a. Ka result kan hriat ni zet chu kan chhungkua chu kan va han hlim tlang tak em. Chutianga hna ka neih thar vang mai chauh ni lo chuan mo thar neih pawh hnaih tak sawt vang pawh ni pakhat bawk a ni. Nu leh pa te tan lah chuan kha leh chen mai mahni pawhin ngai pawimawh hmasa thei lova hmangaih leh duat taka an lo enkawl seilen. An faten hlawhtlinna hmel an hmu lai tluka en nuam leh hlimawm thil dang a tam kher lo ngei ang. Mapui chhungte tak pawh chu ka lo beisei phak bakin an hlimin min lawmpui ve thiam khawp mai. A pa phei hi chuan Makpa MCS ka nei dawn chu nih hi tiin min fiam ve zauh zauh ta bawk. An makpa tur chiang sa min ngai hmak tawh nih hmel hle. A lungawi thlak thin teh e. Zan khat mapui te ina ka leng leh chu a nu chuan ka beisei loh deuh maiin thil eng emaw sawi ta tlat. Hei Marin, ngaihtuah awm min ni ta lo bawk a, puitling pangai, hmalam hun eng tak nei in lo ni tawh bawk nen. Inneih lam te hi in ngaihtuahna ah in lo dah ve tawh ngai em ka hre lo na a, rei rial lo ula kan duh khawp mai, a rawn ti ta. An nu thil sawi chu Mapuii pa pawh chuan a pawmpui tih hriat tak chuan a lo zawm zeuh zeuh bawk. Mapuii erawh chu lai leh tawh a awm ve viau tho ve. Mapuii nu tak pawh chu a inngaihtuah muk thin teh e. A fanu neih chhun tak meuh meuh, mahni lawka naupang a ve tak. Mipa emaw inti tlat, mipa bungrua ang chu duh ve tlat zel. An thiam ang pawh thiam ve tum zel thin ngei mai. A fanu chu pasal han nei ve mai tura ngaihtuah chang chuan a ngai lawkin a hnuk te lam lam a ulh thin. A awm lutuk e. An chhungkaw hlimna ber, inchhunga hlim taka nuihna siamtu, hah leh chau taka hna an thawh chhan kha a ni tlat alawm. Awm ve tawh lo tur anga han ngaihtuah chang phei chuan a fanu chu a ngai lo thei lo a ni. Mahse, mihring tu mai pawh hian hmalam kan pan zel a ngai si a. Phal lovin la ui viau mahse rem tih loh ngawt chi lah a ni tawh si lo. Hei erawh hi chu a hre chiang a ni. A fanu chuan a hmangaih em em chu pasalah neiin nun nuam leh awm tak, nun hlimawm tak nei chungin chhungkua an din dawn a ni tih chu. Marina leh a fanu te hi kum lamah chuan la naupang dun viau mahse a der tel lo leh a lem ni miah lovin an inhmangaih a ni tih chu a hringtunu chuan a hai thei bik mawlh si lo. A lawmpui em em zawk a ni. A fanu hlimna chu a hlimna a ni a, a lawmna pawh chu a lawmna a ni. A fanu hmangaih leh keh thei dawm tak meuh meuh a hun rei tak an lo dawm thin chuan amah hmangaihtu dik tak a nat chang pawh a kalsan mai ngai lo va, englai mai pawha bula awm reng tur Marina a tawng chu van nei a tiin a lawmpui em em bawk a ni. Keipawh chuan inneih lam chu kan lo sawi dun ve thin tawh thu te. A rang lama inneih pawh chu kan pahnih duhthusam a niin tha kan tih thu te ka sawi ve luam bawk. Ka confi mah mah em tih lam phei chu ka hrethiam chiah lo. Kan mi hmangaih ber chhungte chuan an fanu pasal ni tura min duh thu anmahni kam chhuak ngei atanga han hriat chu tu falu bawkin nge nuam ti loin ṭahpui hawm hawm duh bik ang. Ka hlim em bawk a ni. Chutia chhungte lam atanga rem tihpuina han hmuh chu hawi pir vah mai a chak awm duh khawpin ka hria. Nupui neih ka duh tawh thu chu sawi chhuah ngei ngei ngai mah se a bul han sawi tan lai vel tak chu thil sawi nuam tak a ni hauh lo mai. Mahni nu leh pa te hmaah ngei pawh chuan sawi hreh hle mah ila. ka sawi ngei ngei chu a ngai miau ta thung si. Ka nu leh pa te ka sawipui pawh chuan tha an tiin an hlim dun khawp mai a. Palai tirh lam te pawh an rilruk nghal rum rum bawk. A rang lama palai tirh mai chu tul an ti a ni. Ka pi leh pu te tak pawh chuan phur na rawh e. Ka pate te nen lam chuan a nupui nei tur ber ang mai hian an phi cheng hlawm tawh mai. Palai tir tur chuan thu kan ti tlu ta a, palai tur chuan Nunpui pa leh midang pahnih chu kan sawm ta a nih kha. Ruling mla meuh han palai ta chu duhthusam leh beisei ang chhanna hmuh inring phawt mai teh ang. Zan mut hmunah pawh chuan ka muhil nui vur vur hian ka inring a ni. Ka rilruah englai mai pawh chuan nupui neih chiah chu awm a ni ta ber. Ka hringnun chuan darkar tin mai hian bung thar a kai hi ni ber e. Mite sawi hmangin nupui neih chu nuam an tih thu leh an hlim thin zia an phuh chhuah te chu ka la hre ve kar reng a. A tak nge tawng vat tur ka nih avang chuan a nawm dan tur te chu ka lo ring chhin vel nasa. Mi pangngai tawh phawt, tu mai pawhin an chak ang chu hmangaih ber nena pumkhat a insiam te chu. Suangtuahna duhawm leh lungawi famkimna te chu mumang lamah nen a tak ang mai hian a la rawn thleng zui zat bawk. Nuam ve tak hi ni ringawt. Mitthla kan fa tur te kan han ngaihtuah thin a, mipa nge hmeichhia kan neih hmasak ang le? A eng zawk pawh ni se ka pawm vek tho dawn. Khawi school ah nge kan luh tir ang? College a kal hunah eng subject nge lak ang? Dream hi chu dream a lo ni nge nge e. Tunlaiah chuan mi an changkang tawh a, tawng hrang hrang thiam a pawimawh tawh. Khawhawi ti zau deuhin English chauh ni lo, Spanish tawng nge ka zirtir dawn Japanese tawng zawk, French tawng pawh tih te nen lam chuan ka ngaihtuah hmanhmawh vek a nih chu mawle. Zana ka kal chhuak tur chu ka nu chuan min lo ko vatin zan in chu chhuak lo mai turin min ti tlat pek a nih chu mawle. Enge a chhan, engvang nge tih chu ka hrethiam lo hle. Mahse, palai te kal lai em em a lo han len ve kha chu a mawi loh thu han sawi takah chuan thil ni awm takah kei pawh chuan ka ngai mai bawk. Ka len tumna lam chu thlak nghalin hmangaia in luah lam chu ka pan ta zawk a ni. Kan palai kal te pawh chuan thang rei hi ka han ti em em khawp a, engtia rei nge palai kal te hian an thang thin phei chu ka hre bik hauh lo. Chutia rin aian rei danah chuan thu lawmawm lo lam an lo hawn mai ang tih te chu ka hlau ruh ang reng hle. Chu kher chu a ni bik em dawn em ni? Mapui nu leh pa te kha chuan min duh ve hmel viau kha chuan ka hria. Nge ni anga? Min lo duh miah lo zawk ni ang le? Ka hmuh lai leh hriat lai chuan min duh lo ang a lan chu mawi si lo va, ka mit mei ven vang liau liau in min duh angin an lo awm der mai mai zawk nge maw ni dawn le? Palai la tir ngai ta hek lo chu ka rilru a buai map map khawp mai. Dan pangai angin kan palai tirh te pawh chuan chhungkua an lo inrawn khawm tur thu te rawn hawnin thathar a inngaichang leh turin an lo inthlah a ni. Chhungte an ngah angem le aw? Khirh ve fe fe te lo awm ta se engtin nge ni ta ang? Lo sawi buai tum tlat pawl te pawn awm ve thei tlat. Mapui zawk hi a rukin bia ila, an chhungte zinga khirh deuh leh thil sawisel hrat deuh ho chuan lo kal ve loh nan hma la mai turin ka nawr zawk dawn emaw ni le? A tih chi phian zawk mai thei a ni. Amah pawhin kan inneihna tur lo dodal leh sawi buai thei tur ang chi ho chu lo tel ve turin a duh miah lo ang ka ring. A tha dawn lutuk tlat ka ngaihtuah dan chu. Pi Malite nupa pawh chuan an mut hmunah chuan an pa nen an chanchin te chu an sawi dun melh melh a. An fapa neih chhun leh an duat em em mai. Naute ang mai an la ngaih chuan nupui nei a tum ve ta mai si chu nia. An fapa chu hmu puitling thei thin lo mah se tunah chuan puitling tak tak a lo ni ve tawh si. Naute angin en thin mah se hringnun zin kawng chu a zawh ve zel a tul bawk si a ni. Mo an han nei mai tur te chuan phur duh nupa em em a, fanu thar malsawmna riak dawng turah an inngai hmiah bawk. An fapa chuan han ngaihtuah thin a, a hmangaih em em mai harsatna nei miah lo a nupuia han nei thei tur chuan lawmpui em em bawk a ni. Kan palai tirh te pawh chuan kal nawn leh tawhin, tun tumah erawh chuan engkim a hun leh ni tur te pawh ruat thlap a ni ta bawk a, phur sur sur tawh tak ka ni. Mapui nen pawh bazar lamah te chuan kan chhuak dun a, enge lei tur keiin ka hriat mang loh laiin ani chuan paper khat vek a ziakin kan thil mamawh lei tur ho chu a li sian a siam pek a nih chu. Ka tluk lo hle mai. Mamawh leh tul a ti apiang chu kei chuan sawisel lova lo amen sak bak tih tur ka nei ve lo a ni. Ni leng lengin vak kual de de mah ila, ka ning miah lo bawk a nih chu. Ka hmangaih ber hlim leh phur hmel chuan chakna thar min pe reng niin ka hria. Kan nupa khum tur chu Bairabi lama mistiri te hnenah a hranpa ngatin kan order a. An thing hman ho chu a that bik bakah an thiam hle bawk a ni. An khum siam chu rinawm churh mai a, thawm engmah chhuah ngai lo mite chuan an ti thin a ni. Khum thawm chhuah thei lo neih te chu duhthusam alawm tiin a man lam chu engzat mai pawh chu lo ni se, a tul tul chu kan lam khawm mai ta lawng. Mapui nen chuan ka thiannu pakhat a dini designer dawr lam pan chuan kan kal hnak hnak a, ka thiannu hian mo thuam lam dawr hi lian deuh mai a nei a ni. Mo kawr ho pawh chu a lo tamin an lo nalh hlawm hle tak mai. Kei phei chuan a nalh leh nalh loh tiang reng vel chu ka hrethiam ve chiah lo. A nalh em em vek ni mai hian ka hmu. Uluk fahran mai chuan a han thlek kual hmasa dan dan a. A keu kualin a han pawt mar vel thul. Ka beisei ruk ang ngei chuan a duh tuin a thlang uluk leh khawp mai. A tawp a tawpah chuan a duh zawng tak a hmu ta a niang. Pakhat chu rawn la nalhin ha chhin tur chuan inthlakna lam chu panpui nghal zat bawk. Mizote hi inneihna lam thilah hian serh leh sang tam tak nei hrang ve duahin tihdan leh tihphung hrang hrang hi eng emaw zat chu kan nei ve a. Mihring kan in an loh ang bawkin duhdan leh ngaihdan pawh a in ang lo thin bawk a ni. Tunlaiah chuan inneih inkhawm vela thawmhnaw hak chungchangah sawi leh sel a awm ta fo mai. Kohhran hmeichhe lam khel tawk a nih vang nge ni? Chung thil erawh chu ka ngaihven loh lam tak mai a nih avang chuan ka lo uk sak teh chiam lo. Hmeichhe tam berin duhthu an samnaah chuan Pasal an neih nia mo kawr nalh tak hak hi a hmasa ber a ni ngei ang. Mapui tan pawh a ni ve tho. Tunlaiah mi thenkhat ten Mizo thuam an fak mawiin an hmang thin a, sawisel phei chu ka sawisel chhe te lo. Mahse, mo nu tei ka lo khawngaih deuh thin. An lo dream ve nasat tawh teh reng nen. An beisei loh tak thuam hak tir leh si chu hrehawm an ti thin ngei ang ka ring. Thenkhat lah chuan inneihnaah hian sum sen teuh teuh hi a tul lovin a tha ber lo. Chu ai chuan hmalam hun tur thlir tel ran a, fate hmakhua lo ngaihtuah tel thiam a, lo inren lawk mai hi a tha an ti thin bawk. Thil tha tak pawh ni ngei ang le. Kei ve thung erawh hi chuan ngaihdan hrang deuh ka nei thung. Ka dam chhung hian nupui vawi khat chiah neih ka tum bur a, chuvang chuan chhinchhiah leh hriat reng tlak ni se ka duh bawk. Kan pahnih tana kan hlimni ber tur a nih miau vangin kan phak tawkah kan lo inseng deuh a nih pawhin a pawina ka hre teh hrep lo ve. Mapui pawh chu a duhthusam ang ngeiin mo kawr nalh tak chu ha ngei se ka duhsak a ni. A man leh thil dang chu kan neih vang bik ni lovin kan ti mai tur a ni. A pasal neih ni, a hlim ni berah chuan a lungawina thlap mo thuam hak chu a phu ka tiin a awm ka ti hliah hliah bawk. Mo kawr ha zo chiah chu ka hmuh turin a rawn chhuak a, a ropui ni berin ka hria. Ka nupui ni mai tur chu ka han en a, ka lung hi va han awi kher em. A thawmhnaw var nalh tak hak chu a inhmeh em em a, vantirhkoh te zinga hmeltha ber ni hial a mawi a ni. Ka en ning thei thlawt lo. A engkim mai chu nih dan tur ang vek hi ni maiin ka hria. Helai hi heti deuh ni se, chulai chu tlemin heti deuh zawk hian han tih tur pakhat mah ka hmu miah lo a nih chu mawle. Ama hak tur liau liau ni awm hian a inhmeh a ni. He nula ka nupui ni mai tur hi sum leh pai lei tur ni se chu he khawvela sum awm zawng zawng pawh hian engtik khawtikah mah a lei thei ngai lo vang. A hmel tha tak mai leh ngainat awm tak te chu kumkhua ka ta ni mai tur a nih vang te aniang. Kei hi khawvela mipa van nei ber ni hialin ka inngai. Engmah reng chuan sawi tur ka hre lo. Ka nupui tur awmna lam chu ka pan tawp ringawt. A bul ka thlen chuan ka kut hnihin a biangah ka dawm a, a mit taka en chung chuan, I mawiin i nalh tak zet a ni. Ka nupui ni mai tur hi sawiselna tur reng reng che i awm lo, tiin a hmui no tak, nitin zantin maia ka fawh tur chu duhthawh takin ka fawp chawt mai. Midang an awm ve tih reng ka lo hre tawh lo chu niin, kut beng ri a rik tak dar dar hnuah chuan ka thlah ve thei hram. Mapui hian Pathian ropui zia leh themthiam zia min hriat tir ni ber hian ka hria. Khatiang em em a mo kawr a han inhmeh mai kha sawifiah dan ka thiam lo. A nalh em bawk a ni. Vawi sawm vel lai mai neih nawn awn awn ka duh rum rum hial. A ni tak pawh chu mo kawr hak turah chuan a lung a awi ngei mai. Inneih dawna lam turin kan dah tha leh a. Kan hma bak thil dang buaipui tur chuan kan chhuak dun leh nghal hnak hnak bawk. Pathian ni chawhma lamah chuan a ngaite in Sunday School chu kan kal leh a. Kohhran lian tih takah chawhma lamah kher hi chuan inkhawm pawh kan thahnem thin e. Kohhran ziaktu chuan thupuanna rawn neiin eng eng emaw sawi a nei hmasa deuh duah a, ka nupui neih tur pawh chu rawn puang ve ta. Mahse, chutia hming hmera puan kan nih takah chuan tuman min en lo mahse ka lo lai em em ringawt pek a nih chu mawle. Puan loh phal chi lah zuk ni bik hek suh le. Inbuatsaihna lam pawh kan phak leh tlin tawkah chuan kan nei tha thawkhat hle. Hmangaiha hian ka nupui neih ni ah chuan min dinpui dawn a ni. Victor-a chu min dinpui turin kan han ti hmasa zet tak na a. Kimkimi hian Mapuia dinpui dawn tak si ah chuan anni pahnih inneih tum ve tho te chu kan han ti ta deuh zawk kha a nia. Bakah, unau nau a dinpui chu amah pawh hian mawi a ti chiah lo deuh bawk a ni. Victor-a tak pawh chu mawhphurhna dang ka bel hnem deuh nge maw ni dawn ni? A buai ve char char thin hle mai. Tlawm ngaihchhuahin inneihsawmna card te chu min lo sem chhuah sak pah reng bawk. Nunpui tak pawh chu a dul chu a chawheh leh ei tam em em vang ni si lo chuan a lo lian ve telh telh bawk a. An thil tih thin chu a hriat chian zual ta khawp mai. Zan lama wedding party neihna tur leh a tul ang ho te pawh chu Victor-a kutah chuan ka dah hlawm deuh tawp mai. Falkland rama picnic spot pakhat chu a lo be fel thlap tawh nghe nghe a ni. Chutia kei meuhin nupui neih kan tum takah chuan hmangaih a pa pawh chu phur khat hian a lo phur ve hle a. An chhungkua lo tel ve chu an tum bawk a ni. Chu zawng ai lawmawm zual ta ber zawk chu. Hmangaih a pa chuan kan inneih ruai atan sial a rawn thawh dawn a nih chu a ti ropui thin teh e. Mapui nu leh pa te tak pawh chuan phur thawkhat hle tawh bawk. An fatlum ber leh hmeichhia an neih chhun chuan pasal a nei ve dawn ta reng chu ni si a. A lawmna pawh anmahni tlin tawkah chuan a tha thei ang ber leh ropui thei ang ber a tih ngei an duh bawk a ni. Kohhran dan thianghlim ngat, biak inhawng ngeia pasal nei tur chu tu nu leh pa nge lawm lo bik ang le? Kan inneihna tur lam thil tul leh pawimawh kan buaipui chhoh mek lai chuan nikhat chu Mapui tel loin bazar lamah chuan kal chhuah a ngai ta tlat mai. A tel lo han tia inhrilhhriatna hman pawh chu awm lo a ni ber zawk ang chu. Mahse, mahnia kal chhuah chu ka rang zawk dawn tho va. Hun khawh ral pawh a tlem deuhin vei kual sek pawh chu ngaih loh deuh ka ring a ni. Kan mithiam zawk leh rual u deuh zawk ten an lo sawi thin. Lo inbuatsaih lawkna tha neih hi a finthlak thin tih te ka ngaihtuah kual vel pah niap niap a. A dik dawn riau hian ka hre ta tlat pek a nih chu. Kei pawh chuan eng emaw thil kan hma lam hun a lo awm tur atan a lo inhmakhua lawk chu ka duh ta tlat mai le. Toiland, naute bungrua leh thil chi hrang hrang vel zawrhna hmunah chuan tum lawk sa em em vang ni miah lo chuan ka tei lut nawlh mai. La innei chiah lo mah ila, innei mai tur kan nih avang chuan naute mamawh tur thil vel lo en lawk hmasak chu ka duh a ni. Nau neih dawn hunah phili buai chung chung lova kan mamawh tur ho thil engkim mai lo kawl sa deuh thlap chu a tha dawn riau hian ka hre tlat bawk. Mipa nge kan neih dawn hmeichhia tih chu hriat lo va, chuvang chuan mipa leh hmeichhe thawmhnaw chu a pahnih hnih chuan ka lei ta deuh tawp mai. Chung ho bakah chuan naute mamawh tur nia ka hriat ho chi hrang hrang te nen chuan ka lam khawm nghal teuh bawk. Naute lukhum, naute kutkawr, an powder tih te, shampoo, hnute hnek bur leh an walker tur te nen lam chuan ka lei haw ta rep mai. Dawr dangah pawh kal kual zelin nau puan lah chu a tha chi an tih ngei mai chu dawr zawn hnih teh meuh mai ka lei nghal bawk a. Mapuiin hnute tui lo nei lo palh ta se tiin nan te chu ka lei lawk bawk. Ka thil tih chu ti tha ka intiin a nachang hria ka inti ve hle. Phur tak mai chuan in lamah ka haw pui nghal nal nal a. Enge ka lei haw chu ka chhungte chuan an hre ta lem lo. Zawh pawh chu min zawt bik lem lo bawk. Mahse, Remin ka thil lei a han phawrh chiah chu za lutuk mai hian a nui ta vak vak mai a nih chu mawle. Fiamthu ka thawh lah chu ka hre bawk si lo va. An nuih chhan chu hriat ngial tum mah ila. Thil nuihzat thlak engmah ka hmu mai chuang bawk si lo nen, mak ka ti ang reng hle. Zanah chuan Mapuite in lamah bawk chuan ka leng leh ta. Hmun dang lenna tur nei miau hek lo i. A chhungte nen chuan kan titi pah luam a, kan tawng mam mam lai chuan Phakar leh lutuk aw, vawiinah pui kal chhuahna min sawm ve lo, Mapuiin a rawn ti deuh nghal tawng ringawt. Insawmna hman pawh awm lo alawm, emergency ni deuh thut a, bakah rei pawh ka chhuak lo, ka haw leh nghal alawm, kan ti ve leh. Dawt sawi kual tum lo mai teh. Duh ni lang chuan hun te chu awm reng e aw. Min kalpui peih loh vang mai mai a nih reng kha, a rawn ti leh. Ni lo, chutiang lam a ni reng reng lo. Chhuah thut a ngaih vang zawk a ni tak tak alawm, ka lo ti a. Engtin tak chuan ngai ang maw? Nih leh, eng thil te ngei lei reng reng a, chutia emergency ni ta si chu, ti chuan min zawt a. E, naute kawr te. Lukhum te, hnute hnek bur te leh walker te, mawza leh powder tih ang reng vel, kut kawr nen a tam mai. Naupuan pawh tam deuh ka lei sa bawk. Chutia chhun lama ka thil lei ho ka han sawi chiah mai chu an chhungkua zawng zawng ka thil sawi lo hre phatu te chuan vai chuan an nui ta vak vak mai. Ka hrethiam ta chiah e. Naute mamawh tur thil vel kim biai ka lo lei khan an nui a ti za lek chu a lo nia. Han nuih zat vakna tur lah kei chuan pakhat te mah ka hre der si lo. Mani lo mah a ti tha leh nachang hria ka lo intih ve hman tawh teh reng nen. An nui tawp hlei thei tlat lo chu ni ber e. Eng han tih vak ngaihna hriat a har duh ngei mai. A nu chuan, I lo va han inpuahchah nasa tak ve aw. Fa neih lo i hlauh hmel lutuk tlat. Mipa ngei duh a hmeichhia ni reng reng a, min lo tih te chuan hmeichhia ka duh a, mipa pawh ka duh. Eng zawk pawh chu lo ni se, fa neih ngei chu ka duh thusam a ni, tiin uar fahran chuan ka la sawi tak ang deuh deuh a. Enge pawi Ka nghakhlel ve tawh ni mai alawm. Inbuatsaihna lam pawh chu kal tluang ve zel rih e. Tunah chuan kan inkawtah inneih lawmna tur sial pawh chu awm ve ran tawh a. Hmangaih a pa rawn thawn a ni. A lian tha ang reng si a. Talh mai atan chuan ka ui rilru hle. Ui awm tih vang mai mai a han talh phal loh ngawt lah a ni thei tawh chiah si lo. Kan talh hma ngei mai hian vawikhat tal chu insi se ka hmu chak lutuk tlat a ni. Thenawm naupang ho pawh sial la hmu ngai lo tih takah an rawn en laih laih thin a, kei ngei pawh chu ka ni tho. Kan sial lah chu a lo zaidam hlauh a, a chungah te chuan kan han chuan tak lawp lawp kha. Thla pawh kan la nual. Mo hruaina tur motor chei tih ang reng vel pawh chu ka thiante kutah chuan ka nghat deuh tawp mai. Mahni mai chuan ngaihtuah kim vek sen a har ve bawk em a ni. Sial chaw tur hnim hnah lak khawm lah chu veng chhung mipa naupang ho phur zawng tak mai niin an vai mai chuan nuam an han ti em em thin khawp a. Tumah tirh buai an ngai reng reng lo. A ei sen loh khawpin an rawn la khawm zawk a ni mah. Tun hma lama sial la hmu ngai lo ta chu naupang ho chuan an han ngaisang thin mai mai khawp a, vaithla hrang hmu ang mai chuan an ka ho mai hlawm alawm. A chunga ka chuang min hmuh te phei chuan min ngaisangin pa hi min han ti rem rem khawp a. Thenkhat phei chuan Darawka pawh ka ngam an rin thu te pawh an sawi ve nak nak hlawm tak bawk kha. Kan inkawt pawh chu kan fatu ho rawngbawlna hmun tur leh ruai siamna hmun tur a ni bawk a, pandal ang deuh te, Samiana a ni mah zawk ang chu, chung chu kan han zar ve duai bawk a, inneih lawmna ruai chu ropui takin hreh kan tum a ni. Kan biak in lam pawh chu ka nu hovin Kimkimi, Remi leh Numawi te chuan an chei uluk ve hle. Hmeichhe pathum, nalh tih dan lam in ang lo vekin uluk tawka pangpar khawi lam an han buaipui mai chu. An pangpar khawi pawh nalh dawn khawp hian a hriat a ni. Kan wedding cake pawh chu lam mai theih turin a siamtute lam chuan an lo peih fel sa tawh bawk. A lian tha viau mai lehnghal. A chungah chuan Mapui nena kan lem ni awm tak hian din dun tir ngei bawk alawm. Inneih inkhawm a lo tel tur te pawn awm nual dawn bawk a. Chuvang chuan reception lam pawh KTP kan group ten tlawm ngaihchhuahin min tihsak dawn a ni. Ka phu lo ka tiin an fel hlawm khawp mai. Thingpui ruai lam lah chu KTP Refreshment Sub-Committee te chuan an buaipui dawn bawk nen. Lawmthu sawi mawlh mawlh na tham a ni. Thla hi in ti muang suai suai thei alawm. Kei leh Mapui, Hmangaia leh Kimkimi te pawh Hmuifang lamah photo session kan han nei ve ta zuai a nih kha. Kan inneih thawmhnaw ngei mai inbel chungin mite tih dan kan lo hre ve nual tawh thin bawk a. Kan hriat dan ang ang leh nalh tura kan rin dan te chuan kan ti ve nawk nawk ta chu nih kha. Thlalak chhuah hunah chuan kan nalh hlawm ngawtin ka ring. Kan chhung leh khat te, hmun hrang hranga mite kan chah khawm pawh chuan lo thleng har tawh dawn lo va. Chutia kei ve meuhin nupui ka han nei tur chu hmai an phal hlawm lo a ni. A awm ve viau tho mai. Nupui neih te zawng, vawk note thar man ang ringawta palzam leh namnul mai mai chi lah va ni hek suh. Thenkhat lah chuan min la fiam ang zuk zuk hlawm leh nghal a. Chhungkhat laina ho te khan hmuh chuan ka zak thar leh deuh titih ringawt mai pek. Han ngaihtuah kual thui deuh phei chuan kei leh Mapui duh hun hunah kan in cranes thei tawh dawn tih min hriatpui tura lo kal leh lo zin vang vang ten ang dawn dawn alawm le. Chutiang lam hawi zawnga thlir chuan a nuam viau lo. Mahse le, a eng pawh chu lo ni se. Mapui nen vek a ni tawh dawn tho alawm le. Tumah lo kal lo hlauh zawk se chu tun ai hian a let in ka zak zawk ngei ang. Mite nupui nei tur hi engtin nge an awm ve thin ang le? Keimah ang tho hin nih ve te chu ka ring deuh. Inneih ni lo thleng vat vat tawh se ka va han ti tak em. Ka nupui neih ni chuan keimah ni lama kan chhung leh khat te, hmeichhe ho chuan kawr pawh a pu dal vek ha kan tum a. Puan ṭhui manah pawh kan insen belh leh nual e. Chutih laiin Mapuite lamah pawh a ṭhiante leh an chhungte chuan kawr pink an ha ve thung dawn a ni awm e. Flower girls turte pawh kan haihchham lo. A u fate ho aṭangin an rawn intum thei dawn bawk a nih chu. Kan intodelh ang reng phian e. Nupui nei mai tur ka ni bawk a, ka ngaihtuah kual ve hle. Kawppui tur thlan fimkhur leh mi tha kan teh dan erawh a inang vek kher lo mai thei. Tehfung tha ber tih han sawi chat tur awm bik hek lo le. Nungchang leh mi zia, khawsak phung tha hi kan sawi uar ber pawl a ni ngei ang le. A dik lohna phei chu awm chuang loin ka hria. Kei chuan hmel pawh hi a pawimawh ka ti. Pawimawh turu tak a ni. Zantin mai a sur a sa hnuaia kuah tur khan ni tawh dawn si a. A fel lutuk tih vangin hmelchhe deuh nei ngawt ta ila chu uire a hnai kuar mai dawn hian ka hria a ni. Hmeichhe fel deuh ai chuan hmeltha fel vak lo, nakin a fel chhunzawm ve leh mai tur neih kha fuh zawkin kei chuan ka ring. Kan inneih hun pawh a hnai ta telh telh mai. Kan inneih hma zanah chuan Pastor quarter lamah kalin lo zir lawkna tih chhinna te kan han nei lawp lawp bawk a, inneih nia kan tawng sual nuaih palh ang tih te pawh hlauhawm ve em bawk a ni. Counselling te pawh chu kan nei tel nghal bawk. Tunlai khawvelah biakin hawng ngeia thianghlim taka kan innei chu fak awm min ti em em a. Central KTP report-ah lah kum tin biakin hawnga innei aiin hmun danga innei an pung zawk ziah bawk nen. Tunlai nula leh tlangval inngaizawng tam tak phei chuan sex hi hman ngei ngei turah an ngai ta deuh emaw ni? Kum lamah pawh naupang te te, chuta karah kum tling lo pawn bang chuang hek lo. Kan khawvel hi a tenawm tawh hle a ni. Pathian pawisawina a ni tih hre reng chunga tilui lah an tam. Tisa chakna laka insum theihna pan telh telh laia keini pahnih kum thum zet lo inzui ve tawh. Vawikhat pawh kan la che sual miah lo te chu entawn tlak tak kan nih thu te a sawi bawk. Ni e, a dik alawm. Chutih rualin kan che sual teuh ther ther thin khawp mai. Inneihna hi mihring ten kan tih tur a ni a. Mahse, awlsam tak leh namnul mai mai a kawppui tur thlan chi erawh a ni lo thung. Ruih phur deuh thut vanga zankhat thil thua nupui hawn ringawt te hi kan ching leh nghal zui emaw ni. Dam chhunga kan kawppui tura kan neih tur an ni a, awlsam zawnga sawi chuan vanram leh hremhmun inkarah duh zawk zawk kan thlang thei ang hi ni ber. Inthingnawi fawm leh ngawt thin hi chu sim vat a ngai tawh hle a ni. Tute emaw biak inhawnga innei tam tak te hian mihring chuan bum thei ngei a. Mahse, Pathian erawh chuan bum thei lo a ni. Thenkhat lah biak inhawng ngei a innei. Mak tak mai thla sarih vel hnu leka nau nei leh Loisi ten awm thul bawk. Heng mite ho lah hian zahna chang lah chuan hre der lo leh nghal zui. Chuta karah an la inti thei zawmah zawk emaw ni leh nghal ni. Dan khatna tlin tawh miah lo. Rai loh vanga biak inhawnga innei an awm thin thu te pawh chu sawiin thil tih miah loh tur Pathian zah lohna nasa tak a nih thu pawh a sawi tel a ni. Mihring chu lo bum pawh ni se, Pathian chuan an chungah hremna pek dawn tho thu te pawh a chham tel teuh bawk. Ni e, a dik ka ti. Tlin tawh miah si lovin miten an hre chuang lovang tih vang ringawta biakin an hawng hi chu sual lian takah keimah ngei pawh hian ka ngai hmiah. Mihring ni loin engkim chunga thuneitu kan Pathian pawi sawina a ni. Kei leh Mapui erawh hi chu vawi sawm pawh innei nawn tluk tluk dawn pawh ni ila, kan tlin dun ve chiang em? Tlin tak hi kan ni ringawt. Kan hmanraw neih ve ve te hi hman chu sawi loh, a hmuh tak ngial pawh kan la inhmuhsak lo hrim hrim a nia. Chu loah kan size tak ngial pawh kan la inhriatpui lo ve ve bawk. Inneih zan chu surprise nuam deuh a ni dawn chiang e. Nula leh tlangval kan nihna anga hnuhnung ber ni tur chuan kan infawp vawng vawng a. Inneih hma zan em a len chu a chi tawh loh ka tih deuh avang chuan ka thlah haw nghal mai bawk. Kei pawh chu a tuk nghak hlel tak chuan hlim takin ka mu zui ve nghal a.